Mambaya hotel pakhat chu helhovin bein Major Sandip chuan theih top chuin a beileta hliamna tak tuarin Major Sandip hi tu chiang nge ania eng angin nge a seilen kan thlir ho don ani Sandip hi te atanga no panghoi sen tak ni in anu le parem tilo chung ne via aluta sipai rorum le hoi sen tak ani wang chuan kai sang ve zelin anu hian a thlahlel thei viau maya Sandip hian eng har sat na nge atowa eng tin nge sipaya alu kan chui chho don ani kum sangkha zakwa somriat panga khani in Sandip chu no pang fel tak ani to a anu nen chuan apate na thona tan ina chuan valengin Sandip chuan tang pakhat misual chu launa nei mi lovin an bia a anu chuan afapa chu mu in a hruai ngal vata afapa launa chang shalo chu hawngal borborin Sandip ero chuan apate form le jel tang ho form chu nalati thu anu hena chuan an hrila Sandip hi mi pano pang danglam tak ani bok Sandip chuan anu hena police uniform nal ati thu chu hrilin mi pano pang danglam tak ania anu chuan jel tang abiaka wang khan angai tuati in hrethiamin thataka a om tur thu chu an hrila anu pon afa padanglam tak chu eng tiang che in nge a seilen don a hrebik lo Sandip chu thang ve zelin indo film vel chu angai na viau maya a endu zong po tharum thona lampang hlir ni in ama om tu anu po chuan afapa chu danglam mati viau maya Sandip chuan in ralim chanchu nuamati in anu chu ralang che in aka fiam thina Sandip chuan sipai ni achakin chungko khosa theipa ngai an ni sia an khosak a har sat lo ema wang chuan anu le pa in sipai ni tir chu an tumbik reng lo Sandip chuan anu pars laru in a farnu hnena chuan ice cream a leitur thu an hrila an pani chuan chuatomin kothlera ui chuan a lo bova Sandip chuan ui po chu hlau lovin apa chuan aron pui ngal vata Sandip hian apa ngai sang ve hle in apa chu commando ro pui tak angin angai ani bermai Sandip chu apa chuan navy ho parade an en puya Sandip chuan hmuhnawm ati in apa pon sipai lam angai sang ti a hrethiama an ti dan chu lo zirin pa om thei fa pa ni ma sela sipai lam chu tuipui hle in alen huna sipai thatak ni atum bok kum sangka zakwa somkwa pathum a in her chu meu chuan Sandip po rol thar ni ve to in navy alu chu atum ve view maya in zirna sa ve le in India sipai ni chu atum ber ania rol thar in thazole pian thatak ania a rol puizinga po in fit fal bikin thun be lo chuan atlan bo mai ang ti lo om khopin a fit full ani ber mai Sandip chu an school bathroom a omin sipai ni theih na kong in ziana le khabu chu an chiara meiche pakhat isai chu mu in Sandip chuan angai zong hal viau maya isai chuan Sandip chu bengkhon ran lovin Sandip chuan tha an lak saka isai chu veve hle in amalam khuna anupuya ta na du ani bermai Sandip chu navy alu tumin form a fill apa anu le pa chuan force lampang an tuipui lowa wang chuan aru kalu tumin a farnu chuan aron hmuwa apa te phallo na chu zong lo tura hrilin an unawa an omlai chuan an then ompa zuruina anu pui kut athak thom chu an hria a Sandip chuan pui mai hre lovin anu chuan tukver arom khar ngala then omte boina chu then omte boina ni ro se kantan in rol ve rem lo ti in a fa te chu aron hrila Sandip ero chuan an then ompa ruisual thei deuh chu a phu tok hremna hmuturin adu ve bok isai chuan an school thleng to in a birthday ania apa chuan aron hruai be sein an driver chu apa aya aron kala apa chuan poisa a man turon thonin isai chu alung oilo viau maya anu le pa an boi ema wang chuan thin rimin an poisa ron thon po chu apai deya cafe pakhata chuan cholin thil an eya Sandip chuan ron po in a poisa pai po chu a char saka isai chu dora
ra hruain thawmhnaw an en duhna Sandeep chuan poisa ka nei vele ka farnu hetiang thuam hi ka leyang tia hrilin thawmhnaw chu isai chuan an hachina aloin me ema wang chuan Sandeep chuan anei zongzong a lei sakin a thawmhnaw lei chu isai hnena a birthday present a pek thu an hrila isai po chu lawm ve hle in Sandeep phiana voi khatna hmeichhia a hmangai ve ani isai chuan Sandeep chu an ina hruai ho in anu le pa sum dona thila an buai thin ema wang chuan an ho mangai lo thu an hrila Sandeep chuan itan ka reng dona lawm tia hnemin isai ril ru chu hne atum ve bok Sandeep chuan isai chu a phone number dil thinin isai chuan digit khat te in a hril thrina anin hmu a piang chuan digit khat hril thinin isai pon Sandeep chu adu to viau maya mangai bia thu la in hlan lo ma se an mit meng kal tlangin anin lem ve to hle hun le ni aliama Sandeep at school chuan farewell party nein Sandeep po ne viang chi chuan anin thuama isai chuan an thalak le a phone number chu pe in biak chun zom zel an tuma an pani chuan motora chuangin Sandeep chuan min du ve empty in an zota isai na chanma chuan Sandeep te in bul thlengin an then ompa chuan anupui kut alo thlak le a Sandeep chuan en liam theilovin an then om nu thlawang chu an hawa an then pa chuan lo beng thal topin Sandeep chuan a sualet ve du lova police ron thlengin an then pa chu an ron manta ani Sandeep chu an ina ho in apa chuan Navy ini chu kan phala ni masela idil na kha an lo hnola Navy chu ini theidon lawani hiti in alo hrila Sandeep chuan isai chu hmu in Navy ni theilo ma ila sipai pa ngai ni tumin ka bei thawang ti in an hrila isai pon sipai ni tur chuan du big chi alovin Sandeep phian atum ema abial nu le achung ten rem ti lo ma se ramtana sipai thatak ni chu atum ru ve hle Sandeep chuan sipai a zom tur thu a chung te hrilin apa chuan sipai lumum ni chu alo phal lo na saviau maya Sandeep chuan sipai interview tho atum thu hrilin sipai zom chu atuma apa chuan Navy a atlin na le kha a fa pahne na dot hrilin atling lo anga chuan asoya a fa pa chuan sipai narani po a hre lo ti a hriat nu chuan an ko na le kha chu a fa pa pe in Sandeep chuan Navy a zom don ta ani Sandeep chuan force chu zomin training how tak apal tlanga mani tuina laina kalani wang chuan sipai thami ni in an ho tu te pon an du sak thei viau maya a chak baka a fit ma le khathiam ani wang chuan a hmalam hun eng ve hle in a ho tu lok zinga ala tel ngei arin ombok anin elna kong engkima chuan Sandeep a che thathei viau maya a thian te pon tluk phak lo anga ngain Sandeep hi a chak baka miril rungil tak ani bok Sandeep chu an thiam pa chuan thuruk ron hrilin a thian nu isai le khathon chu an thiam pakhat chuan a thuruk sak thin thu a ron hrila Sandeep chu thin rim hle in a thiam pa chu awa hmungal vata isai le khathon ho chu lak sak vekin isai chuan zirna chun zom adu awangin suizeran lama le kha azir tur thu a ron hrila Sandeep chuan akal ma ngein a bial nu isai chu mu atum ve bok Sandeep chuan cholmu in Bangalore lama chuan akir ngal vata a hmangai isai chu mu in isai pon alo ngai ve viau maya Sandeep chuan Pune lama ka kirle angai to awangin khoi hmuna po omla midang pasala lo nei mi su otia hrilin isai chu akal sana Sandeep chuan a hmangai thu hrilin isai pon midang chhaisan chu atum big lo hun le ni aliama Sandeep le isai chuan hmangai na zin kong zo dunin in holo na chu nupa a anin siama Sandeep pon anupui chu a hmangai in pathatak ni atum ve bok
kum sang ni pariat August thlakhani in Sandeep chuan Haryana lampanin anu chuan inupui hi ibula hruai ve mai lati in an hrila Sandeep chuan in nei zong an cheng dun vek hleinem tia changin anupui bula hun a hmang tam lo ma anu pon na fapa chu in lama hun hmang tam deuh turin duhma sela Sandeep hian ram ada poimo masak bera wangin anu thu soi chu mena athak ani ber mai Sandeep chuan NSG zomin sipai thabi kho chu training a petrina NSG ni tur hian training hau tak paltlangain Sandeep chuan training a petrina sipai lamtui ani wang chuan akai sang chak ve hle Mumbai khopuya chuan khwalzin pakhat David chuan a bulloka Indian no pangchutirin 5-star hotel chu tha anlak puya David thi Pakistan rama ommek helho nen thokdunin helho chuan Mumbai khopuya hotel changkang chu be antum bok NSG ho chu party in Sandeep chuan anupui isai hne trangin mangai lekha thon ni chi alo adonga nupui nei ma sela anna angai poimo thin ema wangin isai po reason apetha thei me ulova anupui chuan in thena du thu hrilin in thena lekha chu aron thon ani November ni somni paruk sang ni pariat ni in long pakhat chuan Mumbai khopui chu aron pana an thlendona chuan longleng mangin hel emaw za chu Mumbai khopuya kal antuma Mumbai khopuya hotel changkang chu beitumin hel ho chuan ral thuam hlau om tak an keng bok hel hoin be antum ta hotela chuan pramodai chu thleng ve in nula chelo tak ani a thlenna hotel chu be antum ti reng a hrebik lo pramodai chuan a room chu panin me chano pang pakhat hian lo bia in sarli ani thu an hrila apa chuan ka fanu hi chuan mi abiakin a hming a hril ngal zela ti in an hrila pramodai po chuan sarli chu nui sangin a room lama chuan alu san ve bok khuwa atlaya helho chuan thom nei tranin bom anti puaka hotela chuan helzinga an ho tu pa hafi chuan mi athat tran ta anaute po chuan an ral thuam phorin a rem chu an kap ngal bora an hmu chu an kap hlum ani bermai India sarkar chu boy vehle in Sandeep po chuan helho che na chu alo hreve ngala Bengalora a hona tur chu kan selin a ho tenen helho machon antum ve bok Police ho chu hotel alun ngalin helho chu NSG ron thlen ma a machon antuma an ral thuam a that tok lawa wangin an ngai tu om hlom khop mai pramodai chuan thil thleng engma lo hrelovin a rooma chuan phone a hmanga sarli pa chuan ron biak tumin a chungte a biak laklo ema wang chuan engma ati thei big lo pramodai chuan silai puak thom chu hria in a thom hriat na lam chu an bel chianga mi pakhat silai keng hmu in a hlau viu maya a rooma chuan lut ngalin thok po a thotrangam to lo Mumbai khopui chu helho beina awanga boi ngalin emergency puan ania Sandeep le anaute po chu in mukhom ngalin an boss ber chuan NSG ho chu thatakin an fuya Sandeep chu NSG train tu thatak ani wang chuan an ho tu pa hena chuan anaute bulatel ve an dila an ho tu pa chuan lo phal sakin pasal tha ho chuan helho be an tum ta ani media lam chuan hotel athil thleng chu life in ampe chuak ve renga Pakistan lama trangin hel ho tu pa chuan engkim alo thlir ve renga NSG ho an chedon ti chu an lo hreve bok hotel a chuan bom chak tak puk le in NSG ho chuan lu chu antuma Sandeep po in pe to hle in ral thuam thazok nen hel ho chu an machon don ta ani NSG ho chu hotel a lutin police pakhat chuan hel ho chu anin semdar thu hrilin mi engza chiangi an tha an hrelowa hotel manager chuan hotel kai hnoi vel chu Sandeep lo hrilin hel ho chu an beingot thei big lova ruah manna fel fai tak nen chong khat te a lu chu an tum bok pramodai chu aruma biru inti ber tur po a hrelowa arum pulloka chuan silai puak thom hria in sardi pa kha hel hovin an lo that ve bok
Sandip chuan ruam man na siam hal zungzungin sniper ho pon hotel chu an lo thli thlai ve renga hel ho chuan bidang an tha bel to lo nan film khur taka chet an ngaya pong tong basanga ngot chi chu an ni big low hel ho po chuan room tin chu lu chu avek tumin an mu chu ka hlum zel an tuma room chu fangtranin an mu apiang an ka phlum ngal zel ani Sandip te po chuan room chu fang ve ngalin hel ho ina an mu lo ho chu an chan suak zela hel ho la in an mu apiang tha an tuma wang chuan Sandip te po an man mo to khop mai Pramodai chu biro in sarli pa chu athi nge aringa afanu chu engtin nge a omang ti chian turin a room chu a chu asana sarli te ruma chuan lutin sarli biro chu aron chuaka hel ho laka chuan an pahni in an la him hri phot mai Sandip anu chuan chanchin tharlama hotel beina chu lo en ve in afapa chu angai tu aviau maya pa ber chuan kan fapa te chu atel ve don hleinem training petu ani wangin henga a inrol lawang ti in anupui chu alo hnem ve bok anu chu angai thathei chuang lowin afapa chu khola biak antuma Sandip chuan khola theilovin anu ngai a thathei lo Sandip le anaw te chuan hotel chu fangzelin mithi an hmuhnawm tol tola hel ho chu an ron ema wangin huat takte in an hoto bok Sandip te chuan hel ho in an man chu chanin hel ho chuan bom an lo kama Sandip te chu tlan se ngalin film khuran ngai ti anin hrethiam bok Helzinga an ho tu pa chuan NSG lamin hotel an ron lu chu mek ti hria in anaw te chu adum veka in thuam tur chuan an hrila hel ho po chu adum veka in thuamin NSG ang chuan lemchan an tum tranta Mumbai police ho chuan hel ho in biak na chu lo ngai thlathein hel ho kalna lam tur chu an hria a NSG ho chu hril ngal vatin not block lama chuan helan kaldon ti an hria a sniper ho chuan not block lam chu thli thlai ngalin hel ho chu an hmuwa nima sela civil mi in pen nan an man tlata wang chuan an kap thei mai big low Sandip te pon midang chu chan chuak ve zelin hel ho chu an tom tol tola Sandip chuan civil mi anga angai pakhat phei khoka thi sen kai chu mu in Sandip nen chuan anin suala helpa chuan a ngonga ka phliamin a thian te bula abi bole ta ani Pramodi le sarli chu biru in hel ho chuan an thom an hria a an ruma chuan lu tumin kongka chu an tlo burbura Pramodai chuan sarli chu biruk tirin hel ho chu an ron luta Pramodai chu bathara uain hel ho po chuan an mulova an room chu chu asanin Pramodai le sarli chu an him thei ram ani Isai chuan apasal Sandip chu khola biak tumin atan hun anei lo ema wang chuan in then mai adu thu chu hril antuma anin thenna tur lekha po thon to in Sandip chuan khol ala theilova Isai chuan Sandip pa chu bia in pa ber chuan Sandip chu hel ho beina atel velawang ti in an hrila Isai pon apasal chu thendu masela ala manga ive thowa wangin angai tu lo thei big lo ani Sandip chuan chanchin tharlama an che daneng kim media lamin an puang thin ti su hria in reporter ho hna chuan an che daneng ma puang chok to lo turin an hrila film khur taka an chet angai to awangin vai youtuber ho chuan thu an puang ma thinin a hreveni Sandip chuan pul bula mi somni pali lai chan chu tur an la nei thu chu reporter ho bula chuan an hrila reporter ho chuan puang chuak ngalin hel ho chuan an lo mu ve a Sandip pan abum mai ti hrelovin pul chu an pana Sandip thanga okin hel pani chu an ka phlum ve ta ani Sandip te chuan be pui thlak chun zomin anaw te zinga pakhat chu bompuaka a in hliama sniper ho pon an mu thei ang chu lo ka phlum ve in Sandip te chan a thave zela helzinga pali lai chu an da thave ta ani NSG lam chuan hel ho in an hren tam zok chu chan chuak vekin hel ho chuan an tlom tranti anin hria a chanchin tharpo tui takin an en thei to lo
Sandip chuan nupui chu khol le tin duty a boi thu chu an hrila nupa inkar chu theih top chu a siam thata du thu hrilin in then chu a du lo thu an hrila isai chuan helho beina a pasal a tel ve ti hrelovin Sandip chu anaw chuan aron kova isai chuan anaw tong chu lo hria in Sandip chu engchiange ati an zota Sandip chuan chang theiloin phone ada a pramodai le sarli chu chan chu an ngai ti Sandip chuan a hre chuak ta ani Pramodai le sarli chu ruma la tangin hotel manager chu anron pia a chantu anma mo thu chu ron hrilin Sandip chuan chan an ngai ti a hria a an ho tu pa chuan mani chuan a hlau om lutuk ti a hrilin Sandip chuan midang tana lawm forsa kalu ti in a changa mani te chawin Pramodai le sarli chu chan atum le ta ani an ho tu pa chuan midang po in telvekang tia hrilin Sandip chuan ma a hruaya smoke chu vomin heladam ho nen chuan anin beya hel a hmuhmuh chu ka plunghal zelin Pramodai te chu a chan chuaka anaw te chuan lo boi pui ngal vatin Sandip omna chuan hel pakhat chuan neit aron voma Sandip chu lo him hlovin hel pakhat chu a ka plum le a hel zinga an ho tu pa chuan ron ka ve in Sandip chuan a beilet ngala hel a hmuhmuh chu da thangal zelin Sandip po chu a thi pha ta ani Sandip arwang chu a thian te chuan ron hmu in helzinga ladam om chun chu bompuaka a boral le a Sandip thi thu chu chanchin tharlama puan ni in anu le pa te pon an lo hmu ve a an fa pa Sandip awang chuan an bianga mit tui a luang ve ta Sandip chuan anu te engma lo hril ngam lovin a chung te chuan in beina a tel an lo hrelowa an fa pathi thu an hriat awang chuan an ham hai ve hle Sandip arwang chuan an chena in thlengin an boss chuan isai lekha tur chu an pe a anin thena lekha chuan Sandip an ming a zia du lo thu hrilin in then chu a lo du lova isai chuan a pasal chu chanin du lo ma sela a then tho tho angai to bok Sandip chu pasal thahoi sen anga thaliam ni in apa po chuan afapa Sandip chu a chuan zia thu a soi ve bok Sandip chu mi hoi sen takni in a ming a dai to ngai lovang ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khongai ni lo subscribe ve don dia social media link hi description lama kada bokke like comment share lama in zoom lo shram ang u